tukin hi kan hriat angin maralen missionary hnung ber Mizorama sap missionary local te hnung ber voin hi kan sun ani wangin pi violeti sun ani wangin Siaha khawpui dawr zawng close vek ani a tuna hian dar jange tuna hian dar sari ari roi chu ni maya tunang huna hi chonin dawr zawng hin hong vek to thina tu danga chon tukin jinga chon hei engkim eng dawr po azawai nen close veka ama sunan sukul zawng an chuti vek boka sabji bazar khengin eng khar veka Siaha khawpuia voin chu asun na hun ursun takin khawpui chunga di hian kan sun jelan tirnan sumdon na zawng khar vek ania chu tiang ang chuan a vuina hunero chu serkor muna atira sap missionary te an local na an chen chil na huna khan vuina hun man tur ani a serkor khuan thingtlang ani a motor lu thla tam lu tuk to wangin tukin jingdar ko a hian serkor kong po hi an close top to don ani chu tiang khop chuan voina hian maralen mi puiten ngai poimo hle ani chuan voini hian lai hmuna hian